kan kho thenoma ramwak mi thil ton mak mi po hian min zot fo thina soi po anin omlam ani to e ram karya po hian thom ka hre ve ngai lo wa ram huai po hi aum karing ngai lo mui thlan ti ti hona an soi te hian ram huai le mui thla chu om sela kamang khong ina del to ang doi wang mai ni ka ti sak thina iton ve huna ila hre ve mayang te min tia kawoi ngai lo wa kanui te hi aza deuh thlat thina ma se tlai khat chu kan thlan mual hlui pia lama son sakhi sun hlutla na oma ka chang ta ni hemi tum hian dai hnai te ni boka a chuak lai don ani hi ka tia zanda riat le chan ve thleng ka changa ma se aron chuak ta chuang si lo wa ka ho ta ni nidanga po ka ho na fo thin kong ania thlan mual pia deuh azol chin ka thlen chuan thlan mual ka omna lam ton tira chuan kuang tharem mai hi puanwara tuam hi kong kham zong hin lo oma ka sir ding lama tangin hel ka tum lai chuan ka hel tum na lama chuan aron tol phei ta tlat mai le ka let le a ve lama tang chon ka hel le ta amang bokin aron tol phei le ni chu ka hlau ta khop maya ka let le ringot maya konga chuan ka dinga konglai taka aron hung le ta chuta zat chuan thi le thi tin ka silai chu ka kawa kuang omna lama chuan katlan pheya zuan kan pain kuang chu ka kap ta throi maya katlan honghal nal mai ni in ka thlen chon ka khuwa chu asik wak maya ka sampo atlan nual ani chuta tang chuan ram huai le mui thla hi an lo om nge ni ti hi ka chianga om lo ti thin kha om nge ani ti lama ka tang ti na soita ni tun thleng hian he thil tong tu hi la dama ama po hian he thil ton hi a hlau ve hle ti a soi lai po hian a hria ta ni ka hlau kum sang ni pakua January thla nia kan venga kum hlui December thlain oklum te na kariak ve a khamijana ber kher khan keima chau kania sitting room a kamu ve maya mi soi neu chu hre ve to maila ram huai le thlasang hlau ngai lo kania engwaka ka ngai lem lo chumi jana po chon tui takin kamuwa jinglam da ni vela chuan kan thiana ino hlumna bathroom kong khar chu aron ri rok mai kamut na tang chuan ka mu thei chia kala hlau wak chuang lo ke en reng lai chuan pi puwa oilaya athuam no hak nen khan aron pen chuak ta thau mai ni chu ka khong ngal vek thei ka che hlei thei lo wa ka tong chuak thei lo boka ka hlau tran ta khop mai chutina ka lai chuan chuata silipar om ho chu an virta sup mai le thomero are thiap mai thung ka thiana chuan muang chang in miron pan chut maya chuata kamuwa room lama pandon mo ka tia kabularon thlen chuna ding chut mai aron kun hiama ka ngonga min re tumin miron banta min khoi fu trep tia chuan ka che thei ta ka tal ta waka ka let top bok rang lu tukin light ka on ngala abo zui tamai ani amain dim light chu ka on sa renga ayen chian nuwa khan ka mutalawani bible kew sain ka oma ka da ka muhil ta ni atuk jana chuan zalet lompo ka don zo to lowa master bedroom nama ka in son ta dai mai he thil hi keima ton atak takania he thila thlan nuwa bo hian thlasang ti angreng vel hi chu kala tong zawa he ti anga hlau hi chu kala nei lo tun ma phei chuan ka adwa nge ka hlau ngai hau lo zo kani kha phai fugri kha he thil hi kauina min rilania abial pa tonani keima tonangin karon ta mayange zan khachu kabial no rim tur chuan anina kawalenga anchung ko po anlo om kim tha khop mai an chaukalama chuan kan pahni chau chuan tui takin kan ti du na kabial no nena tui taka kan han ti lai chuan sana pon min ning ta dewani yange appointer te pahni chu in thurwal ni om fashion hian dar khatle minit nga chu an kok tareng mai tun lai nga te chuan hozai reng kan la rel theilowa han ti chi ani lo wang chuan ke po chu khamlo tak chung chuan kabial nu chu kamang tha ve ta ni kabial nu te in hi tle ma zukmong do wang hian tle ma apui pa tan po azam om ve tho mai ram huai lam chu thu hran ni se
drugs addict le zuin ho te tamna kong ani awang hian accident te po to palve thei ani awangin zanlai taka phei chuan mani chaw han pal tlang chu thil nuam takani lowani ma se van nei thak takin kong pui chu ka thleng chho ve tamaya kholai po alo re thuap to street light te chu a engin mani kalri po a fi athangi mai tunang zanlai taka te phei chuan are lo te kan han ha chol chuka in lampan chuan ka ho phei le ta ni ka kal phei lai chuan ka hnung lampang sir lavak lawa tang hian fai fukri ka hreta keima miron ti chan chiang mai ka hoi pheya drugs addict emo zurui velan ni karin deuh wang chuan ka kal tlang le maya reivak lo ka kal hnuah chuan office pakhat atang hian fai fukri bok chu ka hrel le ta ka thin ring chuan ring lu tuk lo hian tunge a kawatia ma se a re thuap mai tuemoni min en thatu anom tlatin ka hriat awang chuan a boruak chuan ka thawa min man deuh tlat maya kein ti pachang ram ramani drugs addict le zuroi chu ni ring lo viau maila kein hnemna turin anni ka ti luangai ta tlat maya khamizan kha chu zuroi le drugs addict ai hlau tur thil dang a boruak khan a keng tel tlat maya kan lea are lo te hnuah chuan kanin thlen ma deuh field coat langa bungza hnuai chu ka thleng ta karin lo tak main bung kunga tang chuan zanlai re tak to a chuan chiang fashion mai fai fukri ka hrele tamai chu ka hlau nge mai tlangwal pui ni to mai la ka tlan chak kherasin kha ka thil ton kha chu amak dang dai ve khop mai fai fukri aya khan zate wanwiri han phei selang chuan in ka thlen po ka in ring lawani enge ni in rin ve le thil ton mak am venga khocha kan niya ka pian na ni nge thian hi ka kom ngai wak lowa a chan chu kanu hian thian sual ka koma hlau thina ma se zan kha chu enge chan ka hrelo christmas urlok zan dariat le chan ve velania ka thian te hian anina ria khom turin minran soma magde main kanu po chuan alo phal ve mai kan chuak ta chumi zan ber khera chuan thli chu athona sa ema kanom na lai vel chu athim hlea baka chunglai mun chuan soineu neu anei thina wangin kanin ti thai kual vela chuta kan thian pa chu aron khur tatluk tluk mai le kan thian hau hian fiam thu hi kan du ema wang hian min ti der kual tura kan ngai maya ma se a khurna sat ema wang chuan kan hlauril ru hlom ta deu anu loka chuan aron pa ngai dewa kan han kal le tur chule kan hnunga hian minzui rutu anom tlat hian kan hreta kan re thap maya thom chu aron ring tial mai kanin beruta sep mai voile khata kan hnung lam chu kan hoi rual thupa ma se engma si lo kan han kal le tur chu mei chia war tak maya nui wak wakri hi kan hreta mai ni chu kan hlau lu tuk chuan tlan chiat kan tuma kan hoi let lea chuta azat zong ka pian tirata kala mu ngai lo le mutur po ka in rin ngai lo thil ka muta tlat mai le mei chia kor fual war ha asam se em mai chuan miron kok chung chuan aron nui tamai ani chu ka hlau lu tuk chu engma ka hreto lowa ka har le chuan ka thian pa te na chun ka lo om to an lo tam khop maya min lo tong try saka ka hit muk mai bok ke po chu thatakin ka har chhuwa ka azana zan chuan kanin lama min watha pheile taringot mai ni min ko tu kha enge niang thlasang le ram huai ti vel hi hlautum lo lui ve tlat mai kania tunma sangkha jakwa samsari tanga sari ko chhovela khan champhaya kanom thina mei thai kania karot veng thler puimong college ro ta khian kanom thina college kha azukla angringa mu phak ni lo le molom nu ania college ti lawa chuan om thang ber kania karot huama chuan om thlang ber kan ni kan kom thanga kor ruama oma chu veng thlang nen kanin rina nia kanin rina kor pia mai mol chu veng thlang than mol ania in pathum vel chu om ve ni kan thlang kan pia deu lave angreng tak mai veng thlang lama chuan makati le angai na kan hriat lo tun thlenga kan nangai tu thin chu kan hre thina zanlai tila jinglam ma ani tuang chu chung huna chuan miron ko tu anom thina min ko ka hanti hian
kan chung ko member sang sang te kha ko kan ni thina kan e ngai lowa kan cha ngai lo bok mi bula soila hian thla ni chu han ti mai thina voi khat chu ka u chia ka u pari an ron ko phei khat chu kei point ka hria parte aron tia kapa naw kani se ni boral to nge o hian aron ko wani zinga ko pari bula ni zan kani ko chakhai hriam ka tia ani chuan hria e ka hlau zia chuwa hatia kani kha narsania tb na boral dei to sia mi then khatin an soidana chuan hetinga thlai min ko hian ei lo tur engemaw inrin man lova ei pal thu ta oma ron kal ro an ti chuan lungtat par huna o ti tur an ti thina voi khat po kanu pa ber mei chianen hian aizola tang kan ho chowa kongte la tha hek lo le kan thleng tlai khop mai jingda ni vel hani to ome veng sanga motor adinga kan chu kanin pana ka holai chuan kan school primary school uan chu kan kalpela kong aya niam achung le kong in rual vel le kani school zone kan kalai chuan chiang em ai hian thankim an ron tuya ka unen chuan kanin enroll thot mai mak takani mi pao kan thian pa pakhat bia ka onia ma se ani hi chu ala thilowa tun thleng hian ala damani enge niang khanga miron ko tu khale kanu damlai tha soitong khan veng khata in thlang berle mei thai kan ni ti ka soito kha kanu hi bo fai puk tur le in hlona til le in hlo in khom vena achua hian aron hodona hian aron thlen ma deuh hian sekot rol aron tiri le kanu othian hi aron rihma sa zia thina kanu tina chuak ila engma hmutur om ngai lowa anulama phei chuan aron rik chang te hian kanu ron thleng tre pe te kan ti mai thin lau ena po kanin lowa voili vel chu mu katum to kanu thla chu kanu leng lo ho nei oma hian kan kom chak thim jinga ka chang thina ma se han chan hi chuan ari hi kan hrengai lo heti huna hian kum som chu kapel ve or chawani kanu khan damlai thla chu anei chiang ani ram huai karon soi tur hi ama atong tu hila dama wangin mingle khoming hi chu thup ma ila he khuwa hi kholian lo tak mai mizoram kho chaklama omania he thil thlen hun lai vela hian he khuwa hi motor kong pui po alatlang lowani akum chi hi ka chiang to lowa min lo hre thiam mai donia sangkha zakua somkua pakhatemo kwa ni vel kha niin ka hria he khuwa hi lo ne ei zong deuh ve kan nia amutu te chung kwa po hian lo an neya ni kha chu an chung kwa chuan an lowa an fea ama amutu chu riak ngal tur ania wangin khohar nema tape recorder po rialu puitumin akengani chuna ma na an thoa khoron tlai ta ka chuan an chung te chu in lama ho tur chuan anin siama an ho ta ni ani po nitlak dona chuan erong bol turin thlam lam chu panta khosak an rel peya cho ei antum chuan khuwa po athim lek lek to ni choya siam zawa kuchil tura thlaman ru le tur chu mi khol du omlo pui chu an lo om ta hung mai le a cho chu ei pui ve an lo tum chu ni in ti chuan le ama po chu arila tram to nga niang chu ami khol te ho jinga chuan avakil ve ta chot maya bar khat cho bar man tia chuan a cho zong chu a khata vek mai le hanei chunjom chi zia jang ani talowa ami khol te po belem lo chuan ho tum chuan an siam tamol mol mai ami khol te la chuan ho lo tur chuan an thlem ngat maya an thlem thuzo lo chuan an vauta ho ma la I ho konga dila khan itla tho thowang tin an wawa a fe ho konga hian dila omani ti chuan khothim noya chuan engpo nei lawina ho ta ni mi khol ho la chuan an ngai viawani ang chu an zui ve ta zela a ho konga chuan phim khur theyang berina kala dilomna thlendona chuan phim khur le zualin bokwa kina kala wa nei thlak takin dila chuna tlata lem lawani ina thlena thilom zia zong zong a chung te an ril chuan an thu ha dam dewa ain bual zo chu a khua sikta er mai a chung te chon mu turin an tia amutani amu hil chu zanlaya har hlol maya an hoi chuak chu mi khol ho chu abula chuan an lo om le reng to mai
mi khual te hola chuan chhuwa pui tumin an thlem le ta a chung te chuan a chuak lo tur chuan an ti zela hemi zan hian an tlai var ta thap mai ni ama hian ramhuai chu alo ngai hmana kar khat lai chu a chung te hian anom pui chot mai ni he thil thlen na khuwa hi kan khuwa tang hnai te ania a thlen hun lai hian kan khuwa te pon hrelo anom om lo ve a mutu hi tun thleng hian kan khuwa kanu te te na hian anaron kal fo thina kan khuwa hi cha khai lam nan hen khuwa te hian anron mang thina aron kal changa fiam thu ti ti dewa kalo zo te hian a soi thadu to mi alo wani kapi ram huai mu kapi na soyang hian da mai la zan khat chu kan veng chak dewa hian tlangwalin ti boyan oma man ro tho an lo om ni turani chemte thon lo oma anin bitlum ta ti chuan ka pasal le ka phapa chu an kal veya keima in ina ka oma dar som pakhatarik chuan mu chuakin miron jam chiai chiai mai ti chuan kongka po chu nam hun thein ka kala kamutani kamu hil mai thei bik lova thayeng chu tukvera chuan aron lu ta kalo ching sek tia chuan kamutna pindan kongka ka kezona oma chuan papakhat lian zet mai dumrun mai hi ka zuk muwa ka chedona ka che thei reng lo maya kalampan chuna ron pheya kamangang lutuk chu karak ruai mai ka har chun jom ngala mai mi zial poni mai thei kha thil kha chu ka om chun wam lo khop mai ti chuan ka thowa jun ram te ka thiara kamule maya kamutna thlang lama an tukver auma ma se parda kanzar lova thlaieng chu aron lut rui mai ti chuan kamu hil hlei theilo chu kaleta tukver lam ka chu khoi chu tukvera chuan mai chuar tep tup sen duk chur mai hian milo en reng mai ni chu hei tungei ni kalwa ro ka tia abo ve le maya ti chuan kamule ta mai ka khumonga chuan thom ri hi ka hrele ta ka hanen chuan palian em mel chhede mai hian miron bana ang hlui mai bok ke chuan ka khumbula bible chu kala enge moni tai vet ni kati thae te min ti kan vonek teng chakatia bible kan leka chu vele abo ta dai mai ni kami phur manjan chu dor puya kanite don hnuai ka nge hantia man mo takin ka pheya wa nei thak takin ka na salowa bungra tha engma kang lo tlukani ka holama chuan ruwa sur chera keima in kan boxi zanarei to nen katlan chak angrenga treasury ka pel phei don ta tia chuan motor nen kanin pela ayeng zoya chuan glass atang ka kan nuwa tuemoni dumron lo thu chu ka muwa ka mul thi chu ading hal oi thei ka po hoi chu kanin bulami mi anglo pa chu alo nui ho mai ka ba han ngei tak kani te in kotvela kanom lai khan ngoi reng na lo chuang ve ni ang chu alu lai ka hresi lo a ho viau poni mai theya a mai ro chu rin lo lu tu ka ba mu kani bok nen a hun lai kha chuan lau ve tak kani in o yang em le kum sang ni malam to kha ni ya veng pakhata kanom lai thil thleng ani e kan thian pa kan kom tam lu tok lo in kom ve zau chu kan ni in khel ho thin kan ni ya voi kha chu anjan ponto mana khan no pangrual zantira in biruk siak le adang te nein kanin fiam thina zan kha chu anin biruk siak na hian a biruk nalama kol thei kung pakhat bula hian a birua he kol thei kung po hi tuna po hian a loma azon ka kalapiang hian ka hre chuak zia thina ni chuta chuan ram hoi mel harap om takhi mu ni ang chu a soi chhon le na chuan ram hoi ka mu atimoya a hlau lu tuk chu rak vak mai arang na tlan ho ta hala ti chuan asam te hatla kar kha chung chu adam lawani he huna hian a mu tak nge tak lo ti kan hriat pui lem lowa ma se asam tlakol le adam lo mele ro kan mu pui ve veka kan soina chan chu ram hoi mu hi kan tam lu tuk lo mai thei atlang puin thla le mithi thrang te ram huai kan han ti ang tak te ro hi chu tharau so ni tura kalo ngai maya ka thian pa mu hi atak ni ta se mithi thrang e ni ang ram huai ni ang le ram huai thil ti theina lawom tak chu ni lawa ma se
thil dik tak ani awangin arap ve tho bok nen ka ngai hlu riawa kan ta nang ve hrim hrim te ang kumsang ni pathum kha nia ka thian pa ka kom ngai em in he thil ton hi amakati em awangin aton tu kamin hrilania class 10 final exam tora in buat saina nein an class an kempa chuta thil thleng chu nia keipo an sikul chhak loka school ka kalve thina kan kal rual thina ni asoyang hian kan da mayange polsom hovin exam don haya kem kan neya kan thian ho big tein le kha zana room danga kan zir sang thina kan thian pa pakata hming chu thup maila chu chuan the craft movie and emo ka hreta chi lo asoyang hian kan da mayange class 10 hovin kem kan neya kan thian ho big tein zana le kha room danga kan zir sanga kan thian pa pakata hming chu thup maila chu chuan the craft and emo nula pali setana be ho movie kha chuti lai chuan he film hi xn a kan en ho na sa thina he film an tiang hian kan thian pa pakhat chu khumlai zola kan mutira adang pali ta chuan asir ton tona pahni ve in kan thut huala kan mit kan ching thapa kan ngoi thap mai bok kan jinga pakhat he thil rotu ber chuan setana chu bian yang chu katimaya aphun ni ani amai adang zong chuan kan lo ngai thla thap maya ma se tu ma kan lameng lowa kan vai chuan kan ko zung tangin kan thian pa chu kan khoi thewa kan choi tari ai re mai ni chu kan khabezon om vela kan khabezon om vela kan kut kan han khai san nuwa chuan mitmeng turin kan jinga pakhat chu min tia kan meng ta kan han meng chu kan phu chiang te sin kan thian pa alai mu kan ko zung tanga kan khoi ringot akange kang lo po kan hriat lo kha boruwa ka kan khabezon vela chuan alo muta zar mai ni chu ara pom du nge mai heti lai hian kan la thungoi thapa kan thian pa akang tabera chuan engma hrelowa aron har chuan khuma atla tok maya electric bulb chu aron ke phok mai bok he thil hi fin fiangam nge ni awangin sang em ni lo ma se kangai hlu e makaron se rani e ka thian nu kha aram huena ompuyem ni alo re ve ta khop mai voi khat chu ka thian nu pakhat ka kop pui po ni chuang lo ka khovel thian ani ve berang chu ri hlo le mi pa kop na sa ve ang reng deuh mai hi ni ya kanin kom ngai ve khop maya in mangai nang zong in kanin en ve lem lowa zan khat chu zu asen chi le grape juice ka keng pheya an veng hi ta lang lo mai la ka bai keng lo chuan ka pa ta jok chu ka kenga kanin phur chuak ta ni zema bok lama kan kala a mun chu soi ve kher lovila mun fa le re tak mai kong pui sir ram noi lek lek thingrian pui bula zol du ba hian kan thu dun ta eng po kan nei lowa tha chu aengin arsi po alang tur maya kan thil ken chu kanin dun ta kan nui dun kar kara ka kai ta deuh chu thingbul kan thut na zola chuan azang thal zong kamua van lam chu ka hoya thingrian pui chu ka ma zona chuan ading ru mai boka azale na da chu thli chuan a chem che deuh renga chu tianga ka mutlai chuan ka thian nu chu ka dul chunga chuan aron thu thut mai ni chu abu deuh tut maya a mel chu asam chuna hlia deuh chu maya ka rui do nen ka nui vel mai ni asam chu ron hong ta midang owang da hian tunge kani min hriaim aron ti ta mai ni chu ao chu adang lam veka wang chun kameng ko ka lona chang po kala hrelo kadula chuan ala thu reng bok awot deuh vur mai bok sia ka thowa kadula thuta wang chuan kanin pom chu ani tamai ka ke chu kala thluang veka kamal chunga thuta ti na ni chu asam chu kan kewa karai a mel chule awar dang pu maya achuar em mai bok karab lutuk chuan ka bob ka thluanga kamal chunga ala thu renga kan mai ve kanin si deuh tho ani to a ka kwa betaringot mai andara ka be ta thap ringot ani ka thau sok soka hoang ka tiya a melen to lo chuan kan kala man mo takin ama ka kala pa ngai takin miron beleta ma se ka thian nu hian tunge kani min hriaim tiamin zote engma a hnuah hian a hre lem lovani ama po hiladama phailama aume kani
ka hun ton alo rei ve ta thalai hroi tu hial po lo ni to mai la mihring kan yangin tlerol sualan tiang hi ka nei ve a kapa ngopa an transfera kan chhungin kan zui ani thian kom ten an zur lo chho mai ba ka mani engma lo ni lo bok nen dendrite ganja zuk le hnim te ka lo chinga chutianga sualamana sataka hantlan tan na chu ram huai ti boina ka dongna sata ema tum khat chu ka thian pa nen nuam ti taka dendrite kan hnim lai hian ram huai o ka ti mai orap thlau lutuk mai hi ka hreta ka thil muam chu ka paya ho ang ka ti nga la chumi jana kamu chu manglama min be chun zom ta ni keima po kamu manglowa kanu te khumong an ke zona akham phei zong kamuwa kamu hil tur kamit kan ching chau tia hian kamit zona tak mai hian lubung samma nei lowa a mel chu ka mu chiang theilo ka kelama tangaron kang phein miron an khum tamai ni chu karak chuak tur maya ka chung te chu an lo la ti mai bok sia enga tinge an ron tia kamut san le maya ka than na sange mai zoi zo in kamu hila kamanglama ka mu chu karap bok ka thil ti chu ka simpha chiang te sin kamanglama chomi dum vek mai mel mu mal po an nei lo mihring pian hmang dum hlang top an ni maya pakhat jok chuan ka ke pahnia akut pahnina buana pakhat le chuan ka bana abuan ve bok min zona mun pakhat ka soithiam dana chuan tlangkang meiling hi angka ti bera a sen vek ani top mai chuta chu min zon thlenga min then dun ta ni chu min han the thamai chu ring em mai hian karak chuaka ka chungte zong chun har chiang ngei mai zan khuin kamu hil to lowani hemi nuwa hian ka simta ma se voi tam tak chu min la ti boi thina ni ka thenom pa tha he thil hi kumsang ni som panga kuma ka thil ton kha niya jun tha kan chuang kaya ruwa tuya thaboka fena ni khuwa a komi ulowani khotlang chuan kan chula rala tangpon kan lo chu a hring hul thei to kan khuwa hian hemi kum hian munen ram kan thea kan number that lo wangin munen ram monga ram in bok ran tringa munvel kaneya ka thenom pa siama lo chang lo chu trin ni munvel ka sa thak ve bok a hlaboka langa han ve chi hani lo shima chuti lai ro chuan arwa tlak du ema wangin thlam sak tak ngel po kala zo lo bani jun ni som verania ruwa chu atla tho na in chumdang anga tam lo wangin ka fe luita loka thlen chuan silpolinin buk te ka khora thlam salem lo chuan ho chu katum lo shimani chuti lain loka thlena tanga re lo te a chuan ka thenom pa siama po chu aron thlenga ani ero riak turin aron in siam lem lo ani hi chu acherang dewa ruwa tuitlak tam main thlam sak alo tan mana achung chi bak angai to lem lo wani a thlam sakna hi kan thlam sakna tanga hlalo te ania chuti lai ro chuan korwam dewa sa ni wangin kanin mu thei lo thung thlam sak chu ka tran mol mola karipa ka thenom pa ni box siama po chuan thom chu anei ve reng bok chonu her hreta chuan mania cha chhun fak ngot ai chuan tein siama chu cha chhun bar puya chuan pa som ka tuma ma se atham sakna mun ka ba thlen chuan siama reng chu ro om lowa mun tanga kalani yanga tein kan nawa ma se e tur chu om hau lo mai atham rena chu ka juk thleng tha nu mathar hi pakhat te polo om lo khuwa chu a chhelea enganga nu ma thup thiam tan po nu ma chu thup chi ni hau lowa tin thlam sa mai chuan nu ma thup don lo ti po ka chianga chuai malamak chu thoma nei ve renga ma se a thlam chung chu pakhat po alola in chi hau lowa amak chu ka ti khop mai kalolama chuan cho chhun bar tur chan mak tiru angreng tak chuan kalet le ta top maya ka thlam ka thleng fel orang tia chuan siama thlam lama tang bok chuan thom chu aranom le ta amak ka ti deuh wang chuan aru ka bi chu ka tum ta ni thui vak lo ka thama tanga ka kal hnuwa chuan thingbul be chan hian ka bi thlata ma se siama nge chu lo om si thlam chung chu lo chia rei fe ke hnu po ama danglam na em ka mu lo wang chuan ngai thazet hian ka thlam lama chuan ka kir le ta ni
tham chu rei po kala saman lo kan nuin miron kola siamaram kal hahu khama ache sual thule amuna ka po chhon nova aboran ngal thu chu aron soi tamai ni chu ka phude uzok maya atham rel lama chon katlan thuaya ma se siamareng reng cholo om to haulo athama chuan nu mathar hi om lo shim shim bok amak chu ka ti khop mai chawmalama kabula ron kal nge ya chu mai ba ka chonu tan tira atham chung chi lai nge kamitin ka mu bok ma se siama chu hahu kham lama alo thireng sia amak chu ka ti ngei mai le zantri biome lamhla po ni lo khuwa tanga darkar khatvel lekal famol kan ti maya chuan fara chan tumin katlai chhuwa helai ram hi lam hnai te ni boka mei chile no pangkol rong deuh te kal thlen pho naramania hanser le thil danglam han soi ran deuh tur po om ngai lova thim thet theta famol chu ka chuang kaya sachana ta na kan siam theibate zar patling chen vela sanga chuan lonin kammalam le hnunglam vela fara tane nuai ronei tum sangal chu ka nge tum chuan kain ring ru ang reng khop mai reipo kala thulo ka nga ber sangal chuan thom chu aron nei ngala ka phuna chu na satakani kammalam hla deuh taka chuan rei vak lo thom nei nuwa chuan kaum na lampan chuan ron kalti hriat tak hian a thom chu aron hnai zela kain ring ru to ang reng khop mai chuta kalai chu onin kapia mai thom chua tu sangal chu kan chuna fa kung phena atana wangin apum chuna lang lo nain among borero alang chiang viau mai thong alang chin chu alen ema wangin chu sangal chu ate chedon lo ti chu ka hre chianga fa kung bela reivak lo asu ka suk nuwa chuan kalampan chuna ron kala ma se kalo chuna wang chuan nge ni ading tareng mai chetlak chu atum ta hau lowa uluk taka kanen chuan chu sangal chu arai ti chu ka hre thei ka chu ka hre deuh wangin ka chhun ringa ma se thilmak deuh mai amuna mita mutu tan nge pa oi har tak mai amuna mita mulo tu tan phe chuan oi ngai na om mi lo thil chu ka muta ni chu chu sangal ka chuna wanga min en reng chunga ading reng mai chu ain her tari re maya aser lam chu miron hoita teu mai le aser lianem emai chu muang chang hian ton tu nam ti hria tak mai hian aronin lip chu a chu maya naw nei don ani ti chu hai chi ro lani to lova relo te a chuan chu sanghal ser lian zu tang chuan mihring ke nge mai hi ron lor ta zuk mai ni chu amak ka ba han ti take zoi zoin aron chuak zela angong ron lan chuan atop ta chat mai alang chin chu mihring taksa nen hian danglam na om hau lova naw pang lian ve deuh to kumhni bor vel taksa ang chi hi nia reife alu lang lova om tak reng nuwa chuan sanghal ser chu chunglam le hnuailama chuan a tret thlata hok hok mai le na ti ti hria tak hian sanghal po chu ameng chu sen deuh rum to maya mitui ni om tak hi mita tang chuna ran chuak triam mai bok relo te a chuan chu ngal pui sera tang nge mai chuan mi panau pang kumhni borvel tur hi aron chuaka fara le na chhol in chap duai chunga chuan atla hlom tok mai makati ber chu chu no pang lulian lutuk chu ni chu no pang aron chua meu chuan ka ai kai ni ber hian kain hreto chu ngal pui lian zet mai buang theng thung chuin hera amit menga chuan alungai ti ka hre theia chu sanghal chuan leiami panau pang thikharina bom chu voi thum velan lia kuala thok le khata chu ngal pui lian zet mai chu tlutok maya ake voi thum vel aleng ar nuwa chuan athi ti thria tak hian a khong zui tareng mai ni kathil mo zet chuan min ra ba ka amak ka ti bok nen chetlak na chang reng reng ka hrelowa mitla lek lo chuan sanghal ruang le akianga mi panau pang lukol le lian zet let mut mai chu ka thli reng rengot to mai ni chutinga ko omlai chuan kalait ken chu ka thlauta kalait ken ka thlaurual chuan ka har zok maya kalait ken chu ka sachana thinga chuan lo tang hlova arang takalain hnuailam pan chuan ka thil mu chu fiange tumin ka chukta ma se lei ka thlen ma deuh chuan ka pia maya sanghal ron chuan lama tang chuan thomna le ring em mai hi ron chuaka ka pia deuh patling hlam som tha vela fa kung ding chu aron che lui mai thil rim na zet mai nara cham renga tana duam lo ber tul thil ui thur vet wudrim chu aron namta
tor chu har takani chuti lai ro chuan ang chi nge thleng ti chu hriat ngei ka du wangin kain ti pachang luya kalai chu opin thom chu kangai tharenga thom chu ron hnai zela sanghal thina pia dewa chuan thom chu areta anin ron ve ni om takhin an phun sar sat maya thom chu areta mak mai leirik ram thom po om ei lova thom chu areta ge mawang chuan beng chu akiu wong wong thei zo kangai chu that thei ngang lo wangin kalai chu zoi muangin kalaka nga sanghal thina lama chuan tinin muang chang chuan ka chunta ka thilwa chun fu zet chu amakina rap om te sin fithum vela sang mi pa ni ngei tur phiar sek ve tak mai lulian le lukol zet mai hi lo ding ron maya abula chuan mechia ni ngei tur fithum bor vela sang mel pui tlingem e mai hi lo ombok rum zet mai hian an pahni chen mi lo ena an mit mengot po chu rap om tak hi ni mechia jok chon lai mi pa no pang lukol zet mai chu lo poma no pang la chu warem e mai hian aron trap le tanghal min ai kai nge ka hlau lu tu wang zo chetlak na chang reng po ka hrelowa chung mi te pathum chung ko ni ve om tak te chu anin heranguta ramlam pan chon muang chang chunan kalta ni makto mai hian an kal chak viau na in an lang rei khop maya zan thim ani na in kamitlin to kan kal chu ka mu thei tlat mai nia mual le koruam enge moza an kal pel lai le an kal lai thleng chuan chiang em in ka mu theia kamit sul maya ka har le chuan kan ina kalo om reng mai kanu hian mit tuitling piau chung hian kalu hi puanin a lo shuwa kalu kan dap zet chu sam reng kalo nei lo ka thu chuak rang te sin ka sam chu me ni lo ti hriat tak hian ka kuta kan zu chuan min do ei tu sam pakhat te po om lowa kanu bula chan makti zet chung hian thilom zia chu ka zo taroi mai kanu chuan sapela karya jana ka holo wang le atu jinglama min ngai ven tura ronkal ka uten ka sachana hnuai leya thi chhonga min hmu dan te le khwa min zon ho dan te ka sam chu zoi zoi atlak dan te chu min hrila chu mai ba ka kanu soi mangin ni thum zet chu thi chhongin kalo om to lo ni chuti lai ro chuan ka thil ton chu takani ti chu ka chianga hetatang hi chuan eng angalam hnai po ni se voi khat ma manin karam kal le ngai talowani